Phir leh Ngurthanpari Thenkuana Thi beh. A pute khua zin tura Phiran an khua a chhuahsan ni chu ni li lai ni tawh a. Chumi ni chuan a pute khua chu a lut dawn tih a inhriat avangin hmanhmawh fahran lo chuan a kal zel a. Chawfa hun pelh fel zawtah chuan tui awmna hmun a lo thleng a. Khua hlat tawh lo vangin muang changin chawfak a. A chawfak zo kal a han siam leh chuan a chung sang vak lo a, Muvanlai nupa kawkawlek lauh lauh chu a han hria. Vanvadak meuh chuan a han thlir a, mahse ngaw hlir a nih avangin a hmu zui thei lo thuai a. A han kal leh tur chu a phu zawk a, kawnga a thil hmuh chu ngaihtha lo takin a han la a. A han en chian chiam hnu pawh chuan ama thi be Ngurthanpari pek ngei mai kha a nih a hai lo. Mak a ti lutuk chuan a mit te chu a han nuai a. A han hawi vel chuan a chhak tlang pang nisa chinah chuan eng emaw phe zauh hmuhin a inhria. Thi beh chu a han en nawn leh thin a, ama ta ngei chu ni si. A ipte ah a han zen a, meitalh bur chu a la chhuak a. A han hawng a, thi beh chu a han khung a. Meitalh bur chu a chhin leh a. A ipte ah chuan a han khung a, khaw lam pan chuan a kal leh ta. A ngaih chu a tha thei mawlh lo. Eng ti tih tia thi beh chu chutia ram palai leng a chhar mai nge ni? Ngurthanpari kha a thi ta va ni mai awm em? Muvan lai nupa ka chung zawn a lo thlawk ka hmuh kha a thi tur rawn zual ko tun ni phawt ang. Thi beh pawh hi min rawn thlak a nih ngei dawn hi. Chuti ni suh se heti laia ka thi beh Ngurthanpari ka pek chhar ngawt thu va awm suh. Ti rilruin ngaihtha lo tak leh Ngurthanpari ngaihtuah chung chuan khaw lam panin a kal zel a. Ni tlak dawn chuan a pute khawkawt chhuah lungdawh a lo chuang chhuak hlawl mai a. Naupang ho an nu te ram kal hmuak chu lungdawh velah chuan an ri lai lai a. Mipa naupang pakhat a awm deuh pheng phuang chuan chutia phira kawi a lo chhuak hlawl a han hmuh chuan, Khule, ka pu lo thleng ta, tiin phira lamah chuan a zut tlan a. Phira chuan naupang hnenah chuan, Ka pu lo thleng e, ar talh rawh u, han ti rawh. A han tih chuan naupang chu chak em em chuan a nu te hrilh tur chuan a tlan haw a. A thiante hnenah chuan, Kei chu ka pu lo thleng a, a han ti chho lauh lauh a. A tum ai mah a khua a luh hma dawn tak avangin Phira chu lungdawhah chuan a han thu thlan dai a. Hmeichhe naupang ho chuan mikhual hmel an la hmuh ngai loh chu hmu chak deuh si, en tha ngam mang si lo chuan an melh ru deuh zak zak a. Mipa naupang inselem chaih thung erawh chuan chutia patling hmel hriat loh pawh ni se, An Selem chaih thlirtu an han hmuh chuan ni dang aiin an tha ti tho sauh a. Selem a changtu pawh chuan tha tho tak leh inti ngeng tak chuan a chhaihtute chu a han phin thar leh a. A chhaihtu ho pawh chuan rawl ṭet dawn dawnin, Siala hui hui, tiin an se chaih chu an hnuk let tawp tawp bawk a. Chutianga naupang ho infiam vel thlira a awm lai chuan Phira chu a han hawi a. A awmna lam pana nula pakhat hmanhmawh taka lo tlan thla hlak hlak chu a han hmu a. A zawn a la thlen hma chuan naupang ho zingah chuan tih tur nei ni awm lo tak chuan a tawi khutlai leh ta mai mai a. Phira chu a han tho va, nula chu va pan a. Engtizia nge hmanhmawh awm tak khan i lo tlan si a? Engmah pawh tih tum nei awm lo taka naupang zinga i tawi tak a? A han tih chuan nula chuan zak deuh, hmaisen tan tan chung chuan, Nangmah hi nih dawn hi, ka hai che tin alawm. Ka nauin ka pu lo thleng e, khutah lungdawh a awm a rawn ti a. Mahse nangmah zu lo ni rengin a han ti a. Phira chuan, A nih tak chu, naupang kha ka han fiam e ka ti nih kha. In lo rin tak tak phei chu ka ring lem lo asin, a han ti a. Nula chuan, Ni dang zawng ni se, tuten emaw an fiam mai mai nih dawn hi tih tur pawh a ni a. Mahse, tun tum hi zawng ka pu kan beisei tak tak tawh a. Nimin khan a lo thlen ka ring a, mahse hmel lang ta lova chu a nih ngei kan han ring tawh mawle. I hnung lamah te midang thaw mi hre lo maw? tiin a han zawt a. Phira chuan, Chutiang thawm hriat reng reng ka nei hauh lo mai a. Mahse a la hma bawk a, lo thleng dawn pawh ni se, khaw rawn luh tlai deuh a tum pawh niang chu. Chutiang a nih chuan kei lah en lai nge khaw luh tum ka ni a, thawm inhre pha tur kan ni lovang. Ti rawh, haw leh zawk mai rawh. Mikhual mahnia khaw luh ngauh ngauh pawh hi a zahthlak a nia, a han tih chuan nula chuan, A ni po aniang chu. Thawm engmah in inhriat phak loh zawngin lo thlen tlai a tum a ni phawt ang. A reng rengah ka pu hi chu thim hnu deuhah hian a nia khua lo luh fo thin ni. Tiin khaw lam pan chuan an inchhawm dun ta. Nula chuan, Khawi lama kal tum nge i ni a? Kan khuaah hian hmelhriat pawh i nei em ni? Tuinah nge inhngai tum a? a han ti a. Phira chuan, Nei e, ka pu tak tak hi awm a, amah rawn tlawh tura lo kal ka ni nghe nghe asin. Chhuan vawr a lawm, a in pawh min kawhhmuh nghal a neng chu, a han tih chuan nula chuan, Pu Vawra maw? Kan inthenawm chiah lawm, kan inhnaih nak a laiin inkawt an chiahin kan awm a, Pu Vawra chu va lawm dawn em? A tupai nih hrim hrim chuan i hming pawh phir a ni ngat mai tiraw? A sawi sawi thin che sin. Vawk lian deuh a nei a. Ka tupa phira hi lo zin se ka vawk pa hi kan talh tur. A ti fiamthu hlut thin a. Vawk zawng i hlawh em em dawn chu a han ti a. Phira pu chuan sum hmunah suk a lo suih ho ho a. Chutia an in lam pan a lo kal thawm a han hriat chuan a han thlir a. An thenawm nula Remi leh mikhual rawn inchhawm an hmuh chuan, Remi, kha i pu chu i hmuak hlawhtling maw? A thlen hlan reng i nghak hlel tawh bawk a, a han ti a. Rawk rawk a, ka pu pui chu mahni tupa pawh hre hauh lo ka ti, Remi'n a han tih chuan, Ka tupa phir a ni maw? Ani teh lul a niang tih ring hek lo i, Tiin a suk suih lai chu a dah a, a han ding a. Tehlawlh em che chuan le? Khawnge, beisei ngaihna reng reng kan hre ngai hlei che nem? A han ti luai a. An thawm riah chuan rang zetin a pi chu lo zuang chhuak a. Phira maw ni chu? Khawnge ka va han hmu chak ve? Tiin. Tiro, inchhungah zu fang chiah sa pawh ka nei a, Remi lo lut ve teh, tui deuh a nia va haw ve teh, tiin inchhungah chuan an lut ta. Phira pi chuan a han en vel thin a, Heti tiat tiat i nih ka lo ring ngai reng reng hleinem, tak che chuan le, i naupang deuh lai kha ka hmuh hun che ni mai a. I naupang chu i chen bein i fem deuh bawk a, heti khawpin i thang lian ang tihna chang reng reng ka lo hre lo asin. I pu pawhin a tiat bik hlei che nem, a han tih khum a. Phira pu chuan, Remi, tunah chuan kan vawkpa chu kan talh tak meuh tawng chu. Tala in vo na rei tawh sia. Phira nen hian innei ula tha ni mai lawm. A tu dang ngei beisei. Chaw te pawh ei ve nghal la ti nia. Hmeh in nei bik em ni? Hre lawk ang hrimin i pi hnenah khual tha kan nei mai thei nia. Zanriah hme tan sanghal sarep chhum ang che ka ti a. Sanghal rep a mung tlut tlut asin. I lawi chaw kan lo ei lawk pawh niang chu. A han tih fiamthu hlut chuan Phira chuan a nuin, I pu chu fiamthu duh deuh a nia, nula leh tlangval han chhawn chhaih dan te hi a thiam a, a tih chu a hre chhuak rum rum a. Tapchhak atang chuan a pi chuan Phira pu tawng chu a han chhang a. Khawnge Phira lo thlen tur te chu a hriat lawk ang ni? Awih duh hlek mah ta che u. Sa chak tawh hi chuan a tih dan a nia. A sa ngen a nih hi ka ti mai thin a. Arte pawh hi a chak tum tawh chuan thil dangin a ngen ngai hleinem. Khual tha te pawh kan thleng mai thei nia, i ar hi talh teh. Chin hriat a nih loh hi. Lo inrinsual tak leh thil pawi va ni suh. Te hi a han ti mai zel a. Arte hi mahni duhthu a talh pawh kan ni ngai hleinem. A mikhual ve nan hian asin kan talh chawk ni. A han tih chuan an nui dar dar a. Phira pu lah chuan, Pachangin ar ka chak e han tih ngawt thu va awm su. Tu pawi a sawi lo ber nge nge ka ti mai. Tiin a vaibel chu a han pak khu tual tual a. Zanriah i kham fel chuan Zawlbuk tual chu inbuan en turin an khat mup a. Phira pu pawh chu a thawk chhuak ve a. Zawlbuk hnaih lei ka pui sangah chuan an thu a. Nula ho chuan an bawr laih laih a. Fiamthu thawhin a lo sa lur lur a, inbuan chu an han tan a. Phira chuan awlsam tak takin a phawi kang ta zung zung a, mipui thawm chu a ri hluah hluah a. Phira pu chuan fiamthuin nula ho zingah chuan, Ka tupa a nih khu. Innei duh mai lawm ni, nupui zawng tura lo kal a nih khu. A han tih chuan nula ho chu an nui dar dar a. Phira pu in a fiam a thlawn lovin Remi chuan Phira chu a hmangaihin Phira pu thusawi te chu tak tak ni se a ti rilru a. An khuaah chuan an chhuan vawr ber leh hmel tha sawi a nih avangin Phira pu sawi anga Phira chu ran ngo zawng tur a nih chuan amah lo chu midang han huphurh awm a neih lo vangin a hlim rilru hle a. Phira pu te khaw buan chak Chalkunga nena an inbuan hun chu ni ta. Chalkunga chu palian tawk tak Upa lam deuh, inkhai thi thlarh mai, en reng reng pawh thahrui nei tham tih hriat hliah hliah hi nia. An han inpawm pawh chuan a tupa chu leihkapui atang chuan, Phira, tang nasa rawh! a han tih chuan a bula nula ho chuan an lo eu dar dar a. An han inbei tan a. Rei vak lovah chuan chiang zet maiin Chalkunga chu Phira chuan a han phawi kang a. Mipui chuan au leh dur dur a. Phira pu chuan chhuang fe hian, Ka tupa Phira nih khu, a lo ti a. Chumi lawm ta reng reng chuan nula ho chu an lo buai sek bawk a. A vaibel zuk lai pawh zu tha hlei thei lo khawpin an siam a. An han inpawm leh chu Chalkunga chuan, I puan hi an veng ruh deuh la, i tha tawp han chhuah teh, i la tang tha duh lo ni. I tha tawp ka hre duh nia. I theih tawp chhuah la. Kei pawh ka tha tawpin ka chang dawn nia. A han tih chuan Phira chuan, Ka theih tawpin asin ka chan. Kha bak chhuah tur awm chuang tawh lo, a han ti ve a. An han inbei leh a. Rei vak lovah chuan Phira chuan a han phawi kang leh ta mai a. Phira pu chuan a ngai te bawk chuan, Ka tupa Phira nih khu, a lo ti leh lung lung a. An han inthlah fel chuan Chalkunga chuan a puan ven chu a han hlip a, an thing phawrh phawrh a. Phira darah chuan a han beng a, Kan naua hi chai chi ni lo tawp mai, tha tawp pawhin a la tang lo tawp a ni, tiin Phira chu a han bel vat vat a. Ti rawh un, i ti tawk tawng u, keini ho buan chi ni lo ve, A han tih chuan tlangval ho chuan Phira chu an han bel chiang a, mak ti takin an thlirin a ban te chu an chul sak a, mipui ho pawh chu an ṭin darh ta. Chalkunga chuan, Phira, ti rawh u, nula i rim ang, kan khaw nula hmelṭha ka rimpui dawn che nia, a han tih chuan nula rim tur chuan an chhuak a. Remitein an lo thlen dawn chuan Phira chuan, Remi ni maw kan rim dawn? a han ti a. Chalkunga chuan, Nie, kan khaw nula hmeltha nih hi. Hmeltha deuh a nia. Tin, amah hi a felin a tawng duh ve reng reng a. Mikhual tan pawh kawm nuam tak a nia. Kei phei hi chuan Remite in lo hi chu mikhual han chuan kaipuina tur ka hre meuh lo a ni. Kawm nuam ve deuh a nia. Kawm nuam lo deuh hi chu mikhual tan rim an nawm loh em hi, a han ti a. Remi chuan la lo kai a, tleirawl thenkhat chuan tap chak chu an kil tiu a. Chutia Val upa hmel mikhual te nena an lo lan takah chuan an chhuak ta hlawm a. Chalkunga chuan, Engah nge in chhuak mai bik? Kan inkawm tlang tur alawm, a han tih pawh chuan an chhuak ta tho tho va. Remi chuan a la kaih lai chu a sirah chuan a han da. Mei chu a han tueng a. Mei lumah hian lo thu rawh u. Kan inbuan chak pawi lo tel alawm, a han tih chuan Chalkunga chuan, A mak te nia. Eng ang thahrui nge put tih pawh hriat theih loh khawpin a han buan tawk awm kan awm miau si lova, a han ti a. Phira chuan, Mai mai thin a, mikhual hlahthlem dan in thiam a, kan chak len ta mai mai nih hi, a han tih pah chuan Remi chu a han en a. I pu chu lo thleng dawn lo em ni ta? Tun ang hun pawh lo lang ta lo chu, a han tih chuan Remi chuan, Kan nghakhlel hian kan beisei hma lu deuh emaw ni dawn le? Naktuk lam tal te hi zawngin lo thlen ve tawh awm tak a ni, a han ti ve a. Eng emaw sawi chuan an titi hlut a, an zinga pakhat chuan, Ngurthan pari kha a an ti ni maw? a han ti zauh a. Phira rilru chu a thawng zawk a, Ngurthan pari chanchin reng reng a hre ngai lo va, tin a ngaihtuah zawm tawh bawk hek lo. Mahse chutianga a ta anga an han sawi takah chuan a chanchin chu chiang taka hriat a chak a. An thusawi chu Ngurthan Pari la hre ngai lo awm takin a lo ngaithla a. Chalkunga chuan, A atna rei tawh lawm. Engmah hre lovin a awm mawp mawp mai a ni an ti a. Hmeltha an tih tehlul nen, a khawngaihthlak an ti teh sin. Amah hmuh leh hre tawh hi chuan an ui thu ngawt a nih hi an sawi, a han ti a. Remi pawh chuan, A uiawm ngawt tak mai a, a la naupang an tih tehlul nen kei pawh amah ka han inchan chhin thin a. Ka khawngaih lutuk hi ka ṭah te chhuak lek lek ṭhin zu nia. Hla te pawh a phu e an tih nual hi, a han tih chuan Phira chuan, Eng hla te nge chutiang mi ah chuan a phuah a? tiin hriat chak rilru tak chuan a han zawt a. Remi chuan, Ka hre ve mang meuh hleinem, Renga khan a hre khawp alawm. Renga, han sawi teh. Ngurthanpari hla phuai sawi fo thin kha, tiin tlangval zak zum deuh tap kila thu chu Remi chuan a han zawt a. Chalkunga pawh chuan, Renga, chutiang hla te lo phu a ni maw? I hre viau tak ang chu. An khua pawh i va zin tak kha maw le? Han sawi tak teh, a han tih chuan Renga chuan, Chutia han sawi tur chuan tam ka hre bik lo va, pheng pheiah leng ila, thing leh mau rual khumin tha dang lenna chhim hlei tual daiah tih leh Lallai par tlan val zawng zawng, Ngurthan par i thlafam ka chan ve hma hian buan ang min pawm kim rawh u, a ti e an ti nih kha, a han ti a. Chalkunga chuan. Zu phuah thiam a, hla ah chuan ngaihtuah nei va ang deuh ve. Tha dang lenna chhim hlei tual daiah han tih te chu a han tih chuan Remi chuan ngaihzawng a nei a, a u thattu leh an khawhaltu chu chu a at chil a ni e an ti ni lawm ni kha reng a, a han tih chuan Renga tlangval tawng duh lo tak pawh chu an tawng an tawng tir ta mai a. A ni awm e. Mahse, a chhungte chuan an awi duh chuang lo va. Mahse, vantlang chuan phirah a ngaihzawn vangah an ruat deuh vek an ti. A han tih chuan Remi chuan, Phira, Ngurthanpari at chilh chu i lo ni reng ang ka ti. A han tih fiamthu chuan an nui ham ham a. Tu maiin an thian phira. Remi an rimpui chu Ngurthanpari ngaihzawng a niang tih ngaihna reng an hre lo. Phira pawh chuan fiamthu vekin, Lo ni reng mai tak ila, chutianga Lal fanu meuh at phah tak chu a lawmawm teh tur a nia, a han ti ve a. Mahse rilru tak tak chuan a ngaihtuah em em a. An sawi anga amah avanga a nih chuan, Va hmu leh ta sela engtin nge Ngurthanpari chu a awm ang aw? A thatpui leh phah thei engem tih leh chutia a at vang chu em ni? Thi beh kha. Kalkawnga a kal laia a hma sia a lo tlak. Nge a thi ta? Tih te chuan theihnghilh a lo tum tawh Ngurthanparin a rilru a rawn ti thar leh ta a ni. Chutianga hlim taka an inkawm lai chuan lenghawn ar a han khuang a. Chalkunga te thian zaho pawh chu mu turin Zawlbuk lam an pan ta a. Zanlai vel turah chuan silai ri thuai hi Phira chuan a han hria. A han tho va, a rikna lam chu han ngai chang a. A bula Chalkunga mu pawh chu a harh ve nghal thuai a. Phira, min lo nghak rawh. Nangmah chuan tlan mai suh. Kar a per a nih chu, tiin a han zuang tho va. Midang la harh hma chuan kar lam pan chuan Chalkunga leh Phira chu an tlan ta. Kar bul an zuk thlen dawn chuan thawm an han ngaithla a. A reh thuap a, engmah sarum ri pawh a awm lo va. Chalkunga chuan, A kap fuh hle a ni maithei ni, tiin beisei tak chuan kar awmna lam chu a va pan a. A lo per ngei mai. Meichher chuan an han en chiang vel a. Thi bawhawk a piah vawng thla bulah chuan a han hmu a. Phira chuan, A hliam a ni. Fimkhur a ngai viau ang. Titeh inchhui leh deuh teh ang. An tih chuan thi chu a chhui zel a. An piah luite dung chu a zawh thla. Thi chu far thla zel a, awlsam tak chuan a sul hnu chu an hmu thei zel a. An luite dung zawh chuan luipui a fin hma chuan thawm an hre ta a. An an ngai chiang dun a. Sakei thinrim inhrosa rum vel a ni tih hai rual a ni lo. An awmna leite pawh chu a nghawr deuh dur dur a. Chutah pachang hming chhal thawm chu an hre ta mai a. Kha, keimah hrang chin a. Mi ah leh sa ah ka tlan ngai lo. Tih leh silai ri thuai chu an han hria. Sakei pawh chu a huk tuar a, thawm chu a reh leh ta vang vang a. Hmanhmawh tak chuan luite dung chu an zawh thla. Phira chu chak zet mai chuan a put thla zung zung a. Chalkunga chuan a theih tawp chu a an um pawh chuan a um pha lo. A rilruin, Nang zet hi chu patling i nih tak meuh hi le, a ti a ti mai a. Luitein luipuia finna an zuk tlak thlak chuan Tiaupho chu a eng uar a. Phira chu a han hawi a, a chhak lawka mihring leh sakei lum dun reng chu a han hmu a. A meichher chu a han len ruai a, sakei pawh chu a thi ni tih chiang takin a hria. A han pan a, a han en chuan Hrangchina chu a lu takah sakei chuan a lo seh a. Mahse bei zui leh thei lovin a bulah chuan thiin a lo tlu reng mai a. Sakei lu chu a han en a, Hrangchina kahna tih hriat fahran chuan a bengkawm hnuai takah hian a inver a. A nak chu thi hlirin a khat a, a thi khar hnang tak tak pawh chu a lo la luang chhuak zel a. Chu chu kar kahna a ni tih chiang takin a lang a. Phira chuan a puan chuan Hrangchina chu a khuh a, Chalkunga pawh chu a lo lang ve nghal a. Hrangchina chuan a tunute khua a luh tum ni vek chuan Phira pawh khuaah a lut ve dawn tih mi titi atangin a lo hre hlauh a. Mahse kawng lakah Phira chu a hmuh si lo vangin a hmaah nge a kal a a hnung lamah tih a hre chiang ngam lo va. Chawlh hmuna a chawlh laiin a rilru a siam a. Zanlai pelh huna khua luh ruk a. Zawlbuka Phira muhil lai zawn chua tha ramhnuai lam vek a tlan bo leh a. A tuka engmah hrehawm lo taka khual pang luh a khawluh chu a tum a. Chawlhmunah chuan a tunute tana a puan hawn sak te chu a han tel tha leh a. A ipteah chuan a han ak a. Kawngtluang pangai zawh lova ram lama khawtlai tum chuan a chhak tlang dung chu a pan chho va. Phiran a thi beh a chhar a. A chhak tlang panga eng emawni phe zeuh a han hmuh kha hrang chin a ni. Rei vak lovah chuan mipui chu ṭiau phoah chuan meichher nen an lo lang thuai a. Phira leh Chalkunga han hmuh chuan an pan nghal a. Mak ti tak chuan Hrangchina ruang leh sakei chu an thlir thup mai a. Phira leh Hrangchina chuan thil awm dan zawng zawng chu an hrilh a. Hrangchina leh sakei huai hi an intawk a. Hrangchina hian a han kap a. An inhnaih hle ni tur a ni. Mahse sakei hian a zuan tum lai tak a nih avangin a zuan hman ta thoin a kaptu hi a seh hman chiah a. Mahse a kah fuh em avangin a sakei pawh hi a thi ve nghal mai ni tur a ni. Hlauh tur a awm tawh lo vangin tleirawl deuh chu zual ko turin an tir a. Midang chuan miruang leh sakei chu an zawn hawng ta. Khawluh hma dai pawnah chuan nu leh pa ho thahnem tawk takin an lo hmuak a. Hrangchina ruang an han hmuh chuan Remi nu leh Remi chu an tap hawm hawm a. An tap thei nufain ṭah hla chham an thiam bawk a. Hmeichhe ho thenkhat chuan an ṭah hla chhamah chuan an puan ven femin an mittui chu an hru nap nap hlawm a. Hrangchina ruang chu Remi te inah chuan an luhpuiin Sakei pawh chu Hrangchina kah ngei a nih avangin anmahni tualah bawk chuan an din tir uai a. Hrangchina ipte an han phawrh chuan puan thul khung tha tak tak leh thi chi hrang hrang a lo awm teuh a. Remite nufa chu hlim rilru hle mah se, an mittui titla tam tu ting mai a nih phah bawk a. Tukhat chu an chawi laiin Phira chuan a lo kal chhan chu a han sawi a. Ka nuin i pu hnenah han kal la, ani zawngin darbu pawngah a silai a awh tehlul nen, i silai zinga pakhat nen thlengah han dil ang che a ti a tiin. Phira pu chuan, A nia lawm, a reng reng thu ah eng emaw tiin zan khat mit chhin pawh lo tawk ila, heng darbu hi chu tu tan kan ti hleinem. A han tih chuan a pi pawh chuan, Ni e, i pu hian a sawi sawi thin che a. A darbu hi zawng, a boral pawhin phira lo hi chu han khawm theitu tur tu mah ka nei lo tiin a sawi fo thin asin, a han ti ve a. Phira pu chuan, Silai te chu hman atan pawi duh anga, kei te chu ramchhuak peih tawh hek lo i. Dah that ve ringawtah lo phei chuan ka mamawh teh chiam lovin i nu sawi ang em chuan ka awt peih tawh lo asin. Silai neih hi zawngin vah chhuahna tur hi a siam tam a, a han ti chuar chuar a. Phira chuan, Tiah chuan a hming chuan pathum lai asin ka nei, a han ti hman chauh a, a pu chuan, Eng ti tih tiin nge chuti zat zat silai te lo khawl hman a? Tiin a han zawt a. Phira chuan rammua a chhuah atanga thil awm dan zawng zawng chu kimchang takin a han hrilh a. A pi leh pu chuan tui ti em em chuan an lo ngaithla a. Chutiang chu kan awm dan a nih avangin silai tha zet mai chu kan Lalpa chuan min pe ta a. Chumi zan la la chuan hei, Hrangchina silai leh a thianpa silai chu ka man sak leh a. Tuna ka rawn ken hi Hrangchina thianpa silai chu ni hi. Lalpa min pek phei chu a tha kher asin. I duh chuan chu chu i kawl ang a. A dang pahnih chu a hming chuan ka ral lak sum a nih ve chu, a han ti a. Phira pi chu a chek tlak tlak a. Lalbuta khaw chanchin chu kan lo hre ve thin asin. A fapa thattuin a khua a hal thu te leh Ngurthanpari at thu te pawh an sawi an sawi a. A u thattu a ngaizawng a, a chhuah ru a, a at phah leh nghal a tiin. Tak che chuan le, Phira, nangmah vang vek a lo ni maw? Bawia kawngthlanga paihtu pawh Lalbuta chuan khawhaltu ngei a nih a ring a. Mahse midang zawngin, Mihring tha han tih rual a ni lo, a paih thui emai. Ramhuai tih a ni nge an tih poh chu i tih lo ni rengin thahrui pawh chu i lo va nei em? I pui chhun a nih dawn hi. Ani pawh hi an tlangval lai chuan inbuanah hneh an awm ngai hleinem. Sa pawh kap tam a, sakei pawh pahnih kap asin. Amaherawh chu nang angin ral lakah hming thang ve lo a nih chu. Fai neih hunah chuan mipa nih chuan Pu Khuma tih tur a nih chu i pui khum nasa em alawm a han ti hial a. Chutiang chu thil kal dan a nih chuan ka thil lo ngaihtuah chu tih chi a lo nih loh chu. Ka fiamthu hlut angin Remi hi i nupuiah biai la ka lo ti deuh a nia. Mahse hrang chin a. A pu ber nena in inkar thu chu chutiang a nih hre hek lo i. Remi hi a naupan te ta ka lo hriat a nia. Fel tak zawng a ni asin. Mahse keini pu tu tan chuan han tih chi ni hauh lo a lo nih tak chu. Darbu chu sawi leh ta ila. I duh chuan bu khat emaw chu i hawn thla niang chu. Nupui a chhiar tha pawh i lo duang a. Chutianga pasal tha ve lem ta chu. An man atan an ngen ngawl viau tur asin. Bu hnih dang hi zawng ka lo kawl veng a. Nangmah ta tur tho alawm. Silai zawng nangmah in kawl vek ang che. Mi tihah tur mai zawngin ka kawl peih tawh hlawm lo ve. A hmel ka hmuh a ka kawl zawngin mi tirtu tha te a ni dawn tih ka hre reng mai, a han ti a. A rin ai Daina pu chuan darbu chu a lo ui lo tih a hriat hle. Amah atan vek a lo ruat tih a han hriat chuan Phira chu a hlim hle a. A hmelma ber hrang chin alah a awm tawh bawk hek lo. Ni hnih ni thum a cham leh hnu chuan hlawhtling inti takin an khaw lamah a haw ta a. Awle tikhan hemi then chin chu lo duh tawk leh phawt mai la, in zavaiin hun hman nuam ule.